Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Chief Minister Pu Lalduhawma kaihhruaiin Chief Minister Conference Hall-ah Mizoram High Power Committee on PMJVK nimina thukhawmin hmasawnna hnathawh hrang hrang an sawi ho. Transport Minister Pu Vanlalhlana'n Union Minister for Ports, Shipping and Waterways Pu Sarbananda Sonowal kawmin Inland Water Transport atana hma lak mek te a sawipui. President Draupadi Murmu chuan Chhattisgarh-a District Reserve Guard te beihna chu a dem thu a sawi. Union Health Minister JP Nadda chuan Human Metapneumovirus chu hri thar a nih loh thu leh chi aina tur a awm loh thu a sawi. Chief Minister Pu Lalduhoma kaihhruaiin Chief Minister Conference Hall-ah Mizoram High Power Committee on PMJVK nimina thukhawmin hmasawnna hnathawh hrang hrang an sawi ho. Meeting-ah hian Mizoram sorkarin PMJVK hmanga hmalakna tur project a lo theh luh tawh Central sorkarin ennawn leh deuh tul nia a ngaihte ennawnna ni a, January thla chawhma lama chinfel hman ni se an ti a ni. Meeting-ah hian Minister Pi Lalrinpuii, Doctor Vanlalthlana, Professor Lalnilawma, Pu F. Rodingliana leh Advisory Chief Minister Pu TBC Lalvenchhunga bakah Chief Secretary Pu Khili Ram Meena leh Planning Department hotute an tel a ni. Transport Minister Pu Vanlalhlana chuan Union Minister for Ports, Shipping and Waterways Pu Sarbananda Sonowal chu a chenenah kawmin Transport Department in Inland Water Transport atana hma lak mek te chu chak leh zuala thawh a nih theih nan hmalakpui turin a ngen. Transport Department hnuaiah hian IWD project pathum kalpui mek a ni a, Development of IWT on River, Khawthlang Tuipui to River, Tuichawng, Development of IWT on River Tlawng, National Waterway, 102 leh Development of IWT River Chhimdupui te kalpui mek a ni a. Heng project ah te hian Techno Economic Feasibility neih zawh tawh niin a then DPR siam zawh tawh a ni a, la siam zawh loh te pawh peih fel thuai beisei a ni bawk. Heng bakah hian Transport Minister hian Tuirial Dam chu IWD project atan chauh ni lo a, zin mite hip thei tura tourism atana hmunhma tha tak awmna a ni tih sawiin ruahmanna hlawhtling tak kalpui ni theih nana zirchianna, feasibility study, kalpui a pawimawh thu a sawi bawk a ni. Ministry Transport Director Pu Al Ramwain a tawiawm a ni. Lunglei District SP Pu J Lalmuankima chuan hunpui vuak vet a Lunglei District chhunga Police ten an duty theuh tha taka an hlen chhuak thei leh harsan len tham thleng lova hunpui an hmang thei chu lawmawm a tih thu a sawi. He thu hi nimina SP Conference Hall Lungleia Lunglei Police ten kum thar inhlantharna hun leh hunpui vuak vet a Police duty dan te thlir letna hun an hmanna a sawiin Pu J Lalmuankima chuan Thahnem ngai taka duty te, Lunglei Police te chunga lawmthu a sawi a, hunpui ralmuang taka hman a nih theih nana veng hrang hranga tlawmngaia duty yma leh VDP te chunga lawmthu a sawi a ni. He hunah vek hian inhlantharna neih zawh a nih hnuah hunpui vuak vete duty dan thlir let a ni a, Police duty te atangin an duty dan hrang hrang te ngaihthlak a ni. Pu HC Muanzova chuan hun serh hmangin Lunglei Police ten Pathian hruaina an chan avanga Pathian hnena lawmthu sawina leh inhlanna hun an hmang bawk a ni. Mizoram Legislative Assembly Deputy Speaker Pu Lalfamkima chuan National Highway 36 leh number paruk siam hnathawh mek chu tha taka siam a pawimawh thu leh chak taka kalpui a tul thu a sawi. Nimina Kolasib DC Conference Hall-a thutkhawmah Pu Lalfamkima chuan thal laia kawngpui siam zawh a nih theih nan theihtawp chhuah turin contractor te leh NHIDCL hotute chu a ngen nawn leh a. National Highway siam hna an thawh kawngah harsatna an neih te Mizoram sorkar hnenah a rang lama thlen zel turin Deputy Speaker chuan a chah bawk a ni. He hunah hian Kolasib Deputy Commissioner Pu Robert Silalhmangaih chuan an thutkhawm chhan sawi fehin National Highway 36 leh number paruk siam chungchangah vawi tam tak thutkhawm a lo nih tawh thu leh tun working season chhunga kawngpui siam hna chu zawh hman a nih loh chuan Mizoram mipuiten NHIDCL leh an hnuaia contractor te PWD National Highway te chu an dem hle dawn a ni, a ti a. He thutkhawmah hian NHIDCL leh contractor te atangin an hmalak tawhna leh hna an kalpui tum zel dan te ngaihthlak a ni. Central yma President Pu Lalhmachhuana chuan Mizo hnam hrang hrang te inpui Central yma Office chu Mizo fate tan nghet takin a ding zel ang a ti. Nimina Central yma Office tuikhuahtlang pisa hawnna he thui sawiin Pu Lalhmachhuana chuan Kum 25 chu Mizoram leh a pawna awm zawng zawng Zofate tan malsawmna, vanneihna leh ralmuanna kum lo ni se a ti a. He hun hi Central yma Assistant Secretary Pu Fabian Lalfakawma chuan a kaihruai a, Vice President Professor Lanuntluanga'n tawngtaina in hun a khar a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni a. AIR News Aizawl YouTube channel, All India Radio News Aizawl Facebook page leh news on air dot gov dot in ah te chanchin thar hi ngaihthlak leh chhiar thei a dah a ni. Vawiin chawhnu dar hnih leh chanve ah chanchin thar hi puan leh a ni ang. President Draupadi Murmu chuan Chhattisgarh-a District Reserve Guard te beihna chu a dem thu a sawi a, ram chhunga Naxal te nuai chimit turin sorkarin theihtawp a chhuah mek a ni, a ti. Puan tawh angin nimin chawhnu lama Chhattisgarh-a Maoist ten tualchher bomb hmanga sipaite an beihnaah hian security mi leh sa pariat an thi a. Vanduaina thlenna hmun hi Bijapur district-ah niin security force te hi an camp an let lehlam lirtheia an tlan laiin bomb hi tihpuah a ni. Kan correspondent report i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. After this operation, Jawans of Dantewada District Reserve Guard were returning to their camp. Maoist blasted an IED targeting a vehicle carrying security personnel. The incident took place near Ambeli village on Kutru Bedre Road in Bijapur district. The explosion was so powerful that a big crater was formed on the road and the vehicle was blown into pieces. In this incident, 8 DRG Jawans and the driver of the vehicle died on the spot. With K. Santosh Kumar from Bijapur, this is Vikalp Shukla for Akashvani News from Raipur. Union Home Minister Amit Shah pawhin sipaite bei an nih chu a dem thu a sawi a, an thihna chu thlawn dawn lo tih tiamin kum 2026 March thla hmain Naxal te chu nuai bo vek an ni ang a ti. Union Health Minister JP Nadda chuan Human Metapneumovirus chu hri thar a nih loh thu leh chi aina tur a awm lo a ti. China a leng mek HMPV hi Karnataka mi pahnihin an kai tih hmuh chhuah a ni tawh a. Union Health Minister chuan HMPV chu kum 2021 ah khan hmuhchhuah tawh a nih thu sawiin khawvel pumah kum eng emaw zat chu a darh tawh a ti a. Boruak hri leng a nih avangin kum bithliah awm lovin mitin kai thei a ni a ti a. Sorkar chuan uluk taka a vil reng thu leh ram chhungah An inralrin reng thu a sawi a ni. China rama natna chi khat HMPV an tih hi Karnataka vei mi pahnih hmuh chhuah a ni a, Health and Family Welfare Ministry sawi danin hri kai te hi ram pawn a la zin ngai lo ve ve. Naute, hmeichhia thla thum mi leh mipa thla kaw mi an ni a, that lam an pan chho zel a ni. HMPV hi khawvel pumah India te min ram hrang hrang a darh mek tih Union Health Ministry chuan a sawi a. Ram thenkhatah chuan HMPV kai thawk lam harsatna nei te pawh an awm tawh thu dawn a ni. Indian Council of Medical Research, ICMR, leh Integrated Disease Surveillance Programme chuan thil awm dan vil rengin tun dinhmunah hritlang khawsik lam natna emaw, thawk lam tibuai thei natna emaw a hluar thar lova hri leng hluar chho hmachhawn turin ruahmanna engkim peihfel a ni tih an sawi bawk a ni. India chuan Pakistan sipai thlawhna ten Afghan civil mi tam tak an kap hlum chu a dem thu a sawi. External Affairs Ministry thupuangtu Randhir Jaiswal chuan tun hnaia chanchin thara Afghan civil mi hmeichhia leh naupang tiamin Pakistan sipai thlawhna ten an kap hlum chu a dem thu a sawi a. India chuan pawisawi lo tih hlum chu a dem thu sawiin hetianga thenawm ramte beih hi Pakistan chet fo dan a nih thu a sawi a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Chief Minister Pu Lalduhoma kaihhruaiin Chief Minister Conference Hall-ah Mizoram High Power Committee on PMJVK nimina thukhawm chuan hmasawnna hnathawh tur hrang hrang an sawi ho. Transport Minister Pu Vanlalhana'n Union Minister for Ports, Shipping and Waterways Pu Sarbananda Sonowal kawmin Inland Water Transport atana hma lak mek te a sawipui. President Draupadi Murmu chuan Chhattisgarh-a District Reserve Guard te beihna chu a dem thu a sawi. Union Health Minister JP Nadda chuan Human Metapneumovirus chu hri thar a nih loh thu leh chi aina tur a awm loh thu a sawi. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.